mual lung mi sang pasal tha than thua ma bung riat na ziak tu ro hlu puyaran thlei suak vunga thinin a tuar talo pasal tha le valu pamit mei po thlir man lek lovin an ho tu pa mal pui ru tliak threm doa an tuam sak diam to chu an tlo zot maya anatilu tuk chu a then ta chok chok mai thlan fi min abual zai zai maya trong tum mele ro apu chuang hau lo chu chuan suaka thin ati urzual sawa pasal tha dar nu na te point danan tum hau lo chuti taka anram val poisa lo le an mani ngei po za pa hau lova anram chin ron intinei tu tangot mai chu an lai nat na ril ru akiang zo ani che kang sai to na kani itm ni kha eng to na le vom to na po ni ta che don mu hlum I pau pui chung po za na pakhat po inei hlek lo chu le ti in ama ayana zok ma tur chuan a hliama chuan an chui le zot maya chuta meu zong pasal tha ke kani in tingat po atang zo talo anati lutuk le thisen hlo hnem lutuk to chu alet topa ni khuare nga thetalo chuti lai chuan an mi man zinga lai ku nga hnek thluk pa chu han tham chuakin thudik taki soidon nge ram tuilei lovin he mun hi chua sani du zo ikuta ome engwanga helai hi in ram wala chal ngot nge in ni helai ram hi mual lunglal lalkhu maram walchin ani tin shelovem ni walu pa sai ru ma chuan alo ti bak hlar bok nen antan chet la ngai na re nga om talo mual lunglal hi lal thanga ni in ka ria ama po khan lal thanga ni lovin dar tilam afa pahming ang reng deuh khan chiar ka nei to in ka ria min lo hra thiam hlom don nia azia ka hian alo in pol le thina han siar kal tluan lak lo chuan aziak sual le ti dik lo kha kalo mu mai ve thina ei po hilal khuma ti alo om le a lal thanga ni in ka ria ka hre sual ani mai thei bung ma sa po khan ka chiar sual nual to mai theya in mi hriat thiam kan nge na ni chupa an pasal tha in rala tia a ko chuan lungbial khuwa kan ni heta tanga chimlam hoya kalwang wang hian patling ni ni le chommak tha zet kala son lal thang rumaro rel na hnuaya kan in beng bel ve a zakhua zong kan in chal ve kan ram alo buata deuh nen khothar kaina tur zongin kan pasal tha ho hian khuwa kan han chuana helai ram vel kan han thlen hian tu su hnu le I ma mu tur om talo chu ram ruwa ka riak nga in kan han thli thlaya chuti lain in mei khu te kan han hmurol nen fin fia tumalo kalin a heti zong hian kan in tong ta si ni hi ti in an ron lan chan te chu a han soi zat zata pasal tha dar hnu na chuan chu le ngal engama ama in rama chalin in han kei pui sa hau ngal ngot maya thu chiang engma hre hot lovin kan naw te lu lak in tum la ni lu sei thla theu theu din mun du om lo le khothar kai ngai hial zok le ngalin eng kho soi lovin tharumin han ma chuan ngal ngota hei hi lu sei te in kara in nek dan turem ningai ti na han chek tlak tlaka walu pa chuan chu pa thu soi chungun farhanin alo ngai thla thudik a soi lo tlata hriat na anei tlat mai chuan angai ati thata hlek lo engtia malak chun zom tur nge ti ngai tu in an han in beron hloma ato pa zong pasal tha dara chuan heti hian thu a han hlom felta I thu soi kan ring lo ve kan ti na ni lovin in khosak du dan borbor atang hian han rin mai in har sa hle ni duila tuna hian in lu hila vek thei kan ni ngei mai ma se lu in lak sak hian engma aching fel hau lova buaina za khuwa thlen tu mai ani zok chu wangin heti hian kalta wang ula in ral thua mero hi chu kan lo kolanga chu le tha in ti angin in ron ngai ven zui theyang
mual lunglal khu makhua kan ni e ti in chemtum pakhat chu pe in an ho tu pa zon na tur chu an han siam pui zung zunga an kaliam thleng chuan an thlir zui wanga an kaliam ta tia chuan tuk thuan chu chhun wang lai takin an bar ta sakhi chekle asa sang tha chum khom kuzung tang timuke the thoa an han bar zet zong ama loka an buaina nei chuan an ril ru reng a kap zui talo emoti mai turan ni vai bel beng khat an han zuk zo nu chuan pasal thadar nu na chuan kha kan mi khual nar tak tela lungdam diakin an om havin karing lo an chin bi zui a tha ange ti te lai ku an suli zui te ang nang ni ho chuan helai vel hilo bi chiang le ta ula khang ho ril ru suk the ka zir khan kan chin tur po kan rel zui aniang chu ti in silaya bana lai ku nganen chuan an in zui chuak ta nga la tuna chuan dar khu male chong thangi te po chung te hriat puin zol puan phadun mewin rem na thu an thlung ta an ma bak chu palai te manga soifel ani deuh tamaya an mani to ka an hlimin nuaman ti hle mai harasan nai na tlak bua kani ngot lo chuan nu pakop choi ni in fanau mal tluan choin an la hlim dun zel nge yang le hun le ni liamin aral zela mual lung lama in chir chua le laman zai rel nai ta dara te chu thu fel taka in delin lal chung kuanen po in rem lo na reng nei lo chuan in po takin an ti ti ho thei zela bu te seng zovin pol han tla se chu ti huna chuan har san na in atlak bu ka ni ngot lo chuan chong pui po in a chobar na mun sonin chung pui nu ni turin mual lung lama pan nge yang le an ho ma zan chuan khoidanga chuang kai talo chuan than thua ma po an thlen ina tap me kilin a thu ran mai in leng te an ron lu sap tak nu chuan komchar le ka pui lama chuan in sonin hlataka tlang lang thimrui lam thlir chuan asuang tuana akom ta venga tuna te hian lian kimite na chuan in leng an khat deuh trui ani om sia min ngai ve hian karing mange nge nia min ngai hau lo hian tang dang belin hlim takin inui niang le ti na phun sapa chuti lai chuan hnung lama thom dim te alo phei them chu a reng mai a phei che atangin tu ani a hailo che chang chuang hlek lo hian alo ngai chang top maya reilo te hnuwa kutnel thep mai hian amit ron hup chatin aron bo na maya tu ani hai hek lo le duat taka koin abul se ta chuan thut mun aron rem sata kholam ngaya na ta ni mo abeng bularon ti sar pa in than pari chuan aron nek sata pol te tla in han in khung felila helam zong kan lal fa panu pui tur ruain kan ron lor le nge yang le lo ti sapin pari chu an ku awang wanga tu hriat pui phak hau lo tur chuan phun sepin zan khua an tum to ya in ning lo le in thlahel taka an omlai chuan hunin thenna dar a khong ta miau sia zolbuk panamuang changa akal lai chuan athin lung chung ril taka hian ngai that lo na lian tak hian a zem tlat maya a han ngai tu ngun po le a chan abo ani mai si an kholama han ngai tu kaya leido an ne zeng la ani si lo lian kimi angai tu kaya anila han phatsan du tur khopin om thein aring si lo zolbu ka han chuang kaya a thian te munna alola ruak hiai maya engdang ti zai rel talo chuan amut bu kai pharin mutzai rel ta zing khu alo vara tuk chuan barsa aliam tur an ni awangin man mo lo takin thlen in laman pan sanga thei anga thlen in te puin zin le thuai tura an som na du om tak te chuan thuama beng alu hlei thei der lo azan mutur suang tu anawak vel amang phan te chek nge ni lian kimi chuan alo hoi reng lo maya chu wang te po chu ni ma na an kholam pana in chir chu achak na abo zawa
a chung ril kil khata ero chuan engemaw ho tura tur tlat tu a om loi si tuk chuan an han bar fela kot chualam panin thanpari ho chuan an chuak don ta thanpari pa pasal thaji ka po tiang ne na income ding tralin han in chel leila ti mi ani si lo theini se han cham khomuangin ramte han chuak khowila achak om nen mo a han ti wanga ani te take I hoa salian tham han beite po achak om nen mo kan khosak danin zir talo chu hun thol dang kan nei ngei be seyang ti in aip te puile man ruate ban khom pa in thua ma chuan an changa dam takin tia kut thing mewa chibai anin buk nu chuan ko chualam panin anin herta thanpari po in emnen thingphur pa tur chuan azui chuak boka ko chuan han thlenga darate anla thlen velo wangin vaibel te tran ka in thut mun an han rema khoinge heti hrim chuan thui ka kal thei om lo sin ti in du thanga chu in thiar turin aliam thuaya chu hun rem chang chu in thanpari chuan ku thuam nangni chu in liam mayanga in wang khuwa thlengin nu chon ram hi in han hrevereng don silo keila chu buan chaklo berte ang main ilaka tang zo reng ka om silo min ngai nep dan tur don lek lova zui ve tak cheu kana pe ti in nuailam mela mit tui nam triam chunga nui lui sak hian a han ti phong maya thua ma chuan pari chu an mela chungril taka tanga lai nan na nen a han thlir chuan parte chu anui ve nge ya anui melero chungril atanga hlimna puak chua nui anilo ti a hria chu nui mel phena chuan chungril taka tanga na lo chuak chu a mutel si atuam dam thei tu chu ama chu ani ti la a hailo ain thla da wanga chu thil po chu thlengani a hai heklo nizan maya ansu nu te khan a thlatin hunbi ati to pani ngat chuan an kholama athin lung nei turil rupuak ke chu atuar zawangem le parte hun hi kan thu ni lova nun hi kan thu nuaya omani heklo hun in her hian kan pani ata na hun tha a her chua puani theya chu hun tha chu ain her chua kani ngai chuan pumpel na kongjong hau lovin ka engkim hian I hnen an ron pan nge yang ti na thiam ang tok chuan be sei na om thei be sei na kongbo tak mai si chu a han cham chuaka ka chunga eng po thleng se keizong vui thei kani hau lo ka ta na vul velo tur ngakin ka ngak chuak talo ani le ka hetingot mai tur la ni ti in nuai lambi ran chung chuan a han phun sepa uthuam lim takin han omang cheo I lim na dal tu le ilom na dal tur hian engti ma katum lo I lim na chu ka du thu sa mani a I lim na trom pui phak lo chema ila I lim na chu ka lim na ani reng fowang a han ti zom sapa chan tu ma thua man ka a an zuaw lai chuan du thanga in thiar alo leta kho chung lama tangin darate an lo thleng chil mai nen soi tur nei soi zom na hun om ta si lo hian hlatak chu enin angoi tarenga darate po in serial thu in tu han thik rual la vanisu khomi puinol puin an hriat pui khopin an inkar chu athanga ni sia Paul han tlafel se manle mual in hlana in pum khat mai turin an in thlani zol puan hial pha pui aninge mai sia ko chua chuan an han in chibai liama du sakna tin reng in hlanin mani se mual rana ti in an in vai liam lopa mitam tak limna kara mituine na be se na kol eng thlir tu thanpari chungril kho harna chu tuin nge hriat puyanga tuin nge chu kho harna ruama tang chuan chan chuak tang le dara chu ahun ton me ka chuan a hlim ti hriat tak hian ruam manna an nei lok te chu phur tak hian a soi sau maya a thian te poin an phur pui thiam boka
an hmaba ka ti tur om tengai tu alek lo chuan phei khai zang va in zin kong an zo thei pha bok nen an ti rual ta chi alo ma se an kalchan berero hlotling in ti takin hlim takin an phul luai mai la ni pasal thadar nu na te po an buaina te ching fela an ram valchin an fan chuan nu chuan an thil ton te lal hne na hriat tir ran an du awangin kholam panin an in chhir chuak thuaya salam ngai tua man ni in an in hretolo thei to pa chakin an kalpur pur ringot mai ani an mi ton te thu thlen da na zirin buaina lian zok tok thei reng an ni a leido nei mai thei din hmuna an ding tareng mai chu ani sia chu wangin in ring renga om an ta na tul hle ti hria in rilru arua man na sang siam chungin kholaman panta vok mai khan nai le kong chin hria an ni boka zanria bob manin khua an in chir thlenga mani in lampan photin zolbu kailo valal muala in nga ti in an in thendar ta zanria bar khama chuan toy khomuang lovin lalmual chu an panta an kim hnu chuan lal in panin an luai chhota lu te dila tlang au pa in kong alo hon chuan lalpo in a be sei aya ma a pasal tha te an mu chuan makti awangin ameng zau koka ohoi pasal tha in varon lang le rang em poi haya omta chu ni em lo mo thun mun han rem teu khai alo ti soka upa te po ron thleng zelin thun mun an rem zela pasal tha dar nu na chuan lungbial pasal tha te nen anin ton thu le an khothar kai tumin raman ron thli thlai thu te an ram chu an mani ta ang shima an lo hau thu le an pasal tha hliam an zon hotir thu te an sei chuan lal le upa te chu an chek tlak tamai avai bel don se ke rap chung chuan lal chuan a chu ti zong chuan mo lungbial ho chuan che tan thoa leido kan nei lo awang hian min nu thuri zuam ngotani ange ka ngoi mai hau lowang a han ti khur dara engtin nge ma kan la kang le in ngai dan hriat ka vadu em ti in a upa te le pasal tharual te chu an mel kuala upa le pasal tha te chuan an upamin an ralrel thiam bermai upa lian phunga chu an mel thap maya ama an ngai chang ani ti a hriat chuan o han thian khar pa in upa lian phunga chuan ngoi te lalpa an poi kan soya jengla ni hleilo chutia an ni ram chen da ina kan ram khek mual thlenga an ron hau ngam mai chu ngoi bosan mai chi ya ka ngai hlek lo mai chutianga hliam pui tur chunga an ho ani ngat phei chuan eng tiang takin nge an lo don son ti po bi zu ya tul hle mai ka ti a han ti chara lian kimi pa po chuan lo tui ni zatin kan tlangwal te po arukin in buat sai sela daivel bia ralven buk po puwa zui ni se a cheber tong tura in buat sai chu kan ti mak mo ni chin bia lam kal kan in tir thuai atul ni in kasia vaibel pakhuk tual pa chuan an ti bul deuh maka a mela chuan alung oilo hle ni in a hriat theya pasal thadar nu na po chuan ani te takelal pa kan upa te thu ang khan chin bia chuak turin tlangwal pani thum tirila khualpang zinin dule vatlo ta se ko hung na thuam that le ralven buk thom that po atule muang le kan om chunga reita atul na in min ur thu ani anu kan lu sei pui te lu po kan khai mai tur lani eng aya nge kan ram chin hau chuan kan phek chualo te lulang ni atul ani tak le kan ram chin hau nan chuan kan tluk chil mai talong a han ti khap mai ale lal ram chan nan chuan leido neile lu chum ban chum chu achak zo ke moti mai tur hiani chu ti ani zongin heti hian kan thu chui bil fel mayang o lungbial khuwa bi chiang turin lamkal intirni se an thu hona zirin dola thei tura lo in pu acha ni se buai kan hlawang ni hau lo se a thei chin china hriam lek lo zonga kaltum phot maila
atula ni le kan chimi bar mai turla ni tu te nge lungbial lam thli thlai chuan chuakang le ti in apasal tha te chu anmel kuala lalpa ka hoin valu pa le suak vunga kalila kan upato na hovin kan pasal tha thang hnu na te hovin mun nga kin kholam lo buai puise nilinga ba kan thang hau lo tura nga ila pasal tha dar hnu na nan ti chuan pasal tha chin bia kalve tur zok kani e ti in pasal tha thang hnu na chuan alo chang vara midang te po chuan kal chu in lalle upa te in rol ngai khopin khomun ngak ni chu an hrea chuta lal chu in rol thuain ngoi te u pasal tha te u heti hian ti teang pasal tha dara hovin suakale lian luai te hruai se pasal tha hnu na te valu pa hovin khuale dai vel te lo ching fel se a thama yange ti in an thu in chu kara chuan aron in rol thuaya kan thu te hizol buka tlangwal te hna han than ula phili buaina tura om hau love mi puinu naute ti thlabar lo turin film khurni se chin bi akal te lo kirtika atulta kale ropui kan rel mai talong ti in amma abel pui in choplama chuan ahan burngar ngara upa hole pasal tha te po chuan an han fop cleara zolbuk lama an thu te than tur chuan valupa sai rumale a ho te chu an trin ta upa hoero zupui zuk pa in lungbial kho chan chin te chu an sep chho zuya chu mai ni lovin fawang olen lai chuwa chakpoi ho lolor thut theireng an ni thu ate an pakai ta zela muang le an thut laya buaina lian zok ma chon theireng an ni thu ate pakai chho zelin lukai phel phol chung chuan an ti ti luaya zolbuk lama po valu pa hovin lal in thu chu an han theta hun rei tak chung thlamuang le eng to nei lova an len laya an hlimna le himna ti che thei zong a lungbial lam ron che tamai chuan an thina khei hlom ngang mai le chung an thu hriat te chuan tlangwal te thin lung muanga lo leng hnu chu kai harin raldo thin lula thin nam mani khuale tui chan nana luchum ban chum huam zedik tak chu mu thein alo lang chuak le ta atulani phot chuan an ram le kho chan nan chuan lu hlowa tran an ngam sar mayani than thua mate po tluang takin kara zan khat an rian hnu chuan konglaka an chuan ti fum tu an nei lo bok nen atuk cho hnu hera chuan an ram wal chin po an lu thuk to hle mai antum anga an kalani chuan zanria bob man manin khuwa an lut nge yang le chutia lung kham le enghel nei lova an kalmop mop lai chuan an malam tlang dung sajasi pangpera chuan sangal han ngek tur thom sia in chulama chuan an beng an do ha mai du thanga chuan asilai thuama silai aken chu thuama kuta mebel chotin khai nang han pel to darazong alung leng kuta khurna salu tukange pumzon thamlek han thalla thang anti deu khera dararun lutuk chuan amonga an pe zuizot maya sangal lamreng an thechang talo anin man le ta chat mai darale du thanga in man lai chuan thuama chu an thlang korte ruam lampan chuan aliam zui zata korte dung chu zo thazelin sangal in nor ngek na lam hoi chuan thlibeng lo zong chuan tlang dung chu a ru chhota tlang pang chan ve vel a chhota ang tia chuan a hma loka chuan sangal chu an han ngek le deuh thota phim khur le thom dim fe chuan a pel chhota thau thawa tlang zola han chuang chuak chia chu a hma lok thing hmuna chuan ngal rual hian le an lo nor sup maya chung zinga tlema lian ve deuh an ni hovin halutuk lova an pum zon thei om vel chu an melbing dewa chutia du thlanga a hoi kual lai tak chuan alam hoi hian sumruk bor vel tur hi aron pen phei zot maya chu ngai chu tum chatin asilaya tin tawang wanga ahmet puak ta dur mai le sangal dang hlau tlan chia chu ari khian an risung sung maya
Thuama ka ber po chu ngek ruai chungin tlang zola chuan ale top mai boka che zui tur om lovin azal zui ta a silai sole zotin sangal ngonga rap chung chuan hladawa han chamwang wanga silai mu om lo chu met puak thuain silai khu po arefel ma chuan a thian te po tholoi loi chungin an ron thleng hlol mai sangalan thau chho tran to nen an hlimkher mai le ake hnung lam le malama phuar ve in thingtuai fip trel trol an han la a then lo nan alu chu thingtuai a chuan phuar betin chalkhu male du thanga chuan an kalpui ta vok maya sangal thau tran to sum ruk zet mai han kalpui vok tur chuan tangwal na ran tan chuan a har sango tang le in chok kual zungin niliam rual deuh thaw chuan ha awanga tholoi loi chungin kot chualung do a chuan anzal ar hloma thuama bok chuan sangal hlado chamwang wangin silai mu om lo chu an ka puak dur maya lado cham rivau vau chuan upato na te tap chaka baibela mi chome su ka kun kat mek lian kimi beng alu var mai in thunun man lek lo chuan chule a han ti hluaya a riat chuale meu chuan za awanga sentron tron chung hian anu chu lean chu akum vak ringota saluzon tum nau pang ho lo tlan khom ham te hna chuan lalin lama o ti in apum chuan an zon talai lai hloma lal in an han lu chuan lalpa chuan hoi ahun takain ron thleng zuk nia le in mong han hung fel phot teu ti in afapa te chu alo chiau au thuaya tlang au pa hovin arem remin sa chu an lo chan zui mol boka an mong te hunga an ha adam tang ti a chuan lal chuan an khobo ruak chu a han hril fai ta ke la thuama te chu chek tlakin an thang na chin chu toy fel khap hian a han soi zui boka thulom om tak hona thlen hlan an nga hlel ve nen chuan be seilo zok thu an han dong chuan an thina kheizar mai le thuama chuan ka pathang kan thu hon zong da that riangai zuk nia le kalaya na riu mai ka ti khoi nge I trin thuai te ang khai zolbuk lama kan pasal tha te thu chu zuk ngai thla ila chin bia chuangei ka du e ti na thota uai maya lal chuan khai thuama chuti tut tura ni ngai love zanria te han bar fel ta ula helama ron loi le thuai to u pasal tha ho po helama ron kai turin thu kan da kha ti in thuama te mong za chu lo khap da in lal in lama chuang kai le thuai turin an sachan ai te nen chuan mani in lam an pan ta thuaya ina han lut chu anu le afar nu te chuan lo chiu avin an rile lua anu trapa chu afar nu te po in an ngai ve to bokani an dem om hau love han in sil sokin zanria an bar soka anu chuan boya injin nalam boruak te thaim hei injin hlanin kan pasal tha te lain kan ram min chu pui tu te nen buainan lo nei ta si engtin chuan kan lalten ro an rel don nemo ti in an kho chung chanchin le boruak te alo hril pa boka thuama chuan an jin na boruak te hril pa chuan hei zanin chulal in lama an ro rel thu te ngai changa kal ka ngai e jin chuale ngal ka ngai in karinga phim khur takin chi ai hau lovin lo om tur ani nga ye a han ti veng yela anu po chuan alo ton photo nu ani awangin afapa chu dan tumna renga nei lova ama chu an pasal tha te po in aruk taka be se na sang tak ne na an thlir lai mek ani la a hai heklo anuk no zonga angai tu a phe chuan alunga lengin thuama pa boral malu tuk chu athina urin alung te lam a chethar rum mai afa pa chevel chu midlalek lo hian a thlir wanga a farnu te ro chuan asa hon te chu repin sangal vun te chu an puapa mol thunga anin peifel chuan lal in lampanin a chuak zuita a han thlen meu chuan a thian te le pasal tha ho te
upa ho te po an lo kim thap to maya atlai tak dewa wang chuan hreoma ti ru kher mai mong te an hun fel chuan lal chu ron tong chuakin heile naktu ka tangin kan kholu khan te hung tha in ral ven buk te thom that ani anga sin bi akal tur te po leilung lan tika chuak thei turin lo in pe ni se hei dar khu ma te po ahun taka an ron thlenga ni ber himo ti in ruwa man na an lo siam to te chu a han thual non le a an re deuh thap lai chuan thua ma chuan lalpa kapadara te zinga chuan kalo tel ve ange remmin ti sakram ro thuak thu mai chuan thuak le chu atangkai ma na ti in kal ve nge tumin an dila chu ti lai chuan chal khu ma le du thanga te chuan min mai thei bik lawang ti in chin bia kal chu an tum ru kher mai upato na chu lo in rol thuain ngoi te u tun trum zong in zin ha po dam ma a chuale ngal zong in ngal tha aren ome komun nga ka in trana sual chuang love alo ti thuaya upadang te po chuan an lo zom liama thua ma te zia hai hek lo pasal thadar nu na chuan dan tum hle ma se an thul don chuang lo ti hria in ngoi te lalpa suwa ka te zok hi kan lungbial lam khan an mel an hai hawin karing love kati an kho chung dai lu ta an thu te hre tur chuan kan than thua ma te ho hi vakal zok ta sela thadon ria vaka hriat chu han ti datin ama chu ain soitel mak mai boka suwa ka tela in kal chu an chak zok emoti turin an ram le kho chan nan chuan an tha aza zok ti hi a hriat reng maya thuan bil fel vek to mani se than thua ma te chu dan mi nia an hriat tak lo awangin ngoyan chu taria lal chu ron tong chuak le in kan pasal tha thu han vuak thu kang khan than thua ma te zong kan lungbial lam chuan an hre hau don lova anni pathum le pasal tha dara te hi valiam ta se abak chu kholama chin ngai changin lo in buat sai ni se ti in tayanu kabel thum ber khan chop to khai kan pasal tha te chhol a halange ti in lal nu chu an tir zui zata atuk zing leilung lana chuak le mai tur an ni awangin thuama chuan lian kimi te in chuan kai adu kher mai dar khu ma chu han mel ralin ani la in adu a hailo na samai si le lam hoi anui put chung chuan a tho thura thuama te pon zui ngalin lal in pia mai lian kimi te run lam pan chuan tlai deuh to ma se an luai phei ngal ruaka lian kimi te in an han thlenga rin ai nan lo re phian maya dar khu ma chuan lua han dila lian kimi o nge chuan alo chhona lut tura somin kongaron honga dara te mu chuan ang ziawa eng soi talo chuan a thun mun lam chu apan zui ta a tap chak bul lian kimi thut lo na lama chuan tlang thanga chungoi rengin alo thu kun ngal maya dara te ho an han lu ve nu phei chuan atong zui me ulo kimi chuan injin na lam te chu anuam bokang chu mo ti pa chuan khum ai sira thu thua ma chu an mel rala khap lek lova lo mel reng tu thua ma mit nen chuan an in tong ta sia mai lian kimi zak chu sen deuh apin tlang thanga ber kher ama main alo thu run mai si nen thua ma chuan aring hlel na sadon ni hian a hria hreoma tinge mai lian kimi mela hreom ti na le in thiam lo mel lo lang tel chu thua ma chuan a mu mai hau lo engemotak achunga athleng nge ti aring thiam maya ama maya tlang thanga lo thu a mu phei kha chuan thilom dan tur om chu asuang tu azui nguta tong na chang renga helo tharuma zong tlang thanga chu eng huwa angai hau lo ma se an chung kodin hun le ni na in thlau lutuk a han ngai tu chuan atan be sei bo hle in a hria chuti rual chuan alom nu ani ti hrengreng chunga tlang thangan alobir ani si chuan lian kimi po chuan a hnar ran lo ani ve thei tho boka ain ngai tu alung puam chu ading hluaya tiru itrinang ukhai kan hmaba ka konen in siam felsa diema zolbu kan kailo chuan
ti in kong khar lama pan zui vuta thuama beradin tak hluaya chuan midang tan thudreng thu om hek su le lian kimi uider na tong kampo chhon talo chuan an liam vuta chu tak churem changa lak tum ran hian tlanga chuan ani ho zin chuak hian mu thate an mu avani mai om em a han ti supa lian kimi chungril chu thu chuan adeng na kher mai le asapu pup ne ber hian a hria a om dan chu tlang thanga chuan a hmu ang ti hlau fe hian thim lam chu a chon tlata ran ngo zonga chuak ta na chuan mu tok zong an nei nge yang chu thuama che da na wanga chungril na tak chung chuan a han ti ve sapa ke zong khula ran ngo zon ngot mai hi ka du da na ni ve haulo maninula te hnual suat ang shimin ti zau pa chuan ading hluaya leng hon ar khuan ma deuh chuan lian kimiril ruwa rin hlelna atu bok nen hlotling in ti tak chuan a trin ve ta a arukin anuita ver mai le leilunga lang tran det ti a chuan thuama te chu kot chualung do a chuan an thu thap to a pasal tha dar a chu an ngak me kani reipo an thut ma chuan pasal tha chu lo thlengin ria cho fainen ipte pui puar lu chuan an chuak tawang wanga pasal tha dar aten lungbial pasal tha te an hliam na lam chu an pan mopa kho chak kilani lu alolan meu chuan an thleng thui to hle mai rampalai lenga luite tui luan herna hmuna chuan in ngatin tuk thuan tur an fun sa chu an theta sarep thukphum an paisa te nen chuan an tling tla thuaya chonu hera meu chuan an thleng thui to hle mai an maba ka ti tur ko tak mai chuan thuama po angai tuana lian kimi hnen lam pan zel tu chu a hruai peng sot viau mai muangin han omila engki ma chiangang chu ti in an maba ka tan chau chuan aril ru apeta zoka nitlak don suara chuan an tum hun thlengin pasal tha dara te buk hlui chu an han thom thamol mola chuti lai chuan athal nen than thuama chu chome dap turin a chuak vuta ramri lui lam chu panin fim khur takin apen thau thawa ramri lui po tu luite kamvel chu hrutin khua athim thet tia chuan vasit zan riak tur thlakhong chu a hma loka chuan a han ri deuh phura chu lampan chuan thom dim fe chuan apen ta thema awan nei na ai ni mo a hma lok sontlung panga thlanvong thing tar lam zar deuh du chu abuk lai chu aron che deuh loya ngun farhana a han bi chuan vasit nu pariak tur han chele deuh sat thin chu a hmuta a uluk fe hian a hantin wanga athal chu a thlavung ta fua maya vasit pa zok chu aron hlom thlanok maya rang farhana charin an buk lam chu apan zui ta wanga buka thlen chuan du thanga chuan vasit chu lo lak sak thuain apua zui mola zanria chu chohai tho khuvat vatle vasit sa nen chuan puar el evin antling tata zana chuan buk tuala an mei che chu hnung puakin an kalzel dan tur chu pasal tha dar nu na ho chuan an rel zuita vaibel han foko pa in pasal tha chuan khaile heti hian ruam man na ka nei ril ru dewa naktuk vartriana liam tuar chunga an in zon hona nu hi zuita ila athei ram chuan an khuang ei lu tumila an lal in lamte kan bi zui thei chuan an thuro lum te po kan hre thei tura nga ila a han ti sapa a thangot takang an khua kan lu chil thei ani chuan malak dan tur a hriat kurang chu thuama chuan lo ti thuain ti phung leng te soikai zelin zolpui khua te thlengin an soikai zela pasal tha chuan chutia dar khu ma berin chung pui nu senglu atum chuan kan thok chuak hluai mai tur la ni ti na han nui haka zana rei hnu chuan mutzai an relta khatia than thuama te an ho hnu khan lian kimi chu amut re nga chuak theilo
tlang thanga a huat dan chuna satak hian i ringot maya tilan thei ni se a hmai hma nge ya han ti hrep mai chu achak et ringot maya ni chuero nulatan thil moi ani hau si lo alung jing lutuk chuan muthil zai re nga rel thei mol si lo han hui deuh papin a han in let deuh thak thina omzia anei hau si lo zan lai aran khuan al to po chuan chin khat po ching lo chuan a hui le pap thina khuan masa an khuan thliai chuan tho chuakin me han nun ngota leilunga lang ta mo tia than hnu ni te in lampanin tui nen a in phur chuak tangot mai ani tui khur konga chuan aril rupik zia le ha zia ngot chu phul puin a thian nu kianga chuan a in bun chuak hok ani hrim maya a thian nu ril ru tur adona nuni po chuan tlanga angei zia chu ha hi pin a soi chuak mol boka chun zam le zel tu